โอเลง่ายทะดูเตจะใบเละเวกุเลมันลายเฮียนแล้วในดูชุ่งกว่าฮีอันอมมาอันชุ่งกว่าจูอันจะเทเอมาจูวางินป้าเบรจวนอันปุยเลอฟนูเตจูตูเปียกเทลาวอัลาวชินเลอันนี้จันขัดจูป้าเบรจวนอันปุยเนนาจวนนักตุกตูเตกันละในเทโดเนมจีนอาหันโจตาอันปุยจวนไอในตัวลเวมาเซลุงไงนาตัวเราอมลเวนักตุกกันในตัวระดานจวนไม่เพลเลมาจงดาชัดกันละในลมจีนอาลาวช่างาป้าเบรจวนมาเซนักตุกกันในตัวจูแล้วในตาปูนี่ลาอตุเลเซลตานปูตัวจูกันละมโมเซลโดนเท้าสีอันนี้ฟันูช่างลายกันเนียอันนี้ฮิอันสุชาเตอมโมซินอาตักสตานะชัตูร์ตัวเตกันไปเทลวันนี้จวนชาตะกินอาช่างเลียนเทลวังตีกันลาวันนี้เฮติยังเซลฮีกันดินมุนาอันนี้นี่จวนกันฟันูฮีริลจามินกันละดามายังตีกันลาวตักเซตันนี้กันฟันูฮีชัตกากันเองกอลเทนตูรินปอยซาตัมเดวโจกโทชัวเทดานตูร์ชิอาดกันวันดูMVOอัตติอาอันนูเลปาเททุสวยจูโมลีจวนอาลาวเชเวเวกไม่ฮีอาลาวนีอาอันเรเทนาวางาอันนูเลปาเตอันจิลรูอาชิอมเซียอาหันชิอาจวนอันนูเลปาเตจัมปุยเวดานตูร์จูไงตัวอาตุมตาอาบาซาระเทราจูร์ตูร์เตลาวตูรินจัมหน่วยเปริลตะกากัลอาตุมตานีติจวนอันนูเลปาเตอันมุทิลเวเลจวนโมลีจูทอมดิมตะกินอาเทาตะชัมชมาอันอินจังจวนกัลชวากินจัมหน่วยลำปันินอามาเจ้าจวนอากัลชวกเวตตบมายันีจุมิตุกจิงนีอาชวาจังอาอัตลักโดนเทงจวนโมลีจูรัมหน่วยาเทราโลตูร์จงตูร์จวนอามาเจ้าจวนอาวากัวลาวากัวลานี่อัตลักโดนหัวจวนเทรามุนจาวไม่ฮีอาวัตเฮงตาอาจูเทรามุนจูอโมยไม่ยาโมลีจูเทรามุนอาจวนดิงินอาหันคลีร์กวลเวลาเฮเทรามุนจูอาวันโมยตักโอเทราจิช่างอาตัมไม่บกสีกระดูโตกระตัมกะเลาเทโดนันีฮีจวนกะเทราโลซาเตจูบาซาระกะชะลังอาปอยซาตัมทำตักกะโลชวกเวเทโดนันีฮีตีอินอังไอตัวอาลิมไม่ยาเทกูงาเทราเตโลอาตุเมกลายจวนเทมุนเปียลมาอินเลียนไม่จูอาวมุฟูตาอาจูอินจูอเลนมวางินหันไม่โปจวนมิชิงปางายเจนนะอันนี้ละวันนี้ที่จูอาชยาเทงาลมายาเทราเตอโลมาจวนโมลีจูอินลำปันจวนอากัลมาสตาโจกากงกาจูอาหันกิกการาเรลาวเตอาจวนมิเลียนปานุปุยจวนกงกาจูอารุนหนสักตาอาดูเงนีตีไปอินกงกากิกตัวจูมูตุมินอาหันหอยกวาลเวลาหน่วยละมาจังจวนโมลีจวนเฮตฮีกะอุเมกะปีอาลาวตีอามิเลียนปานุปุยจูมิงิลเนตักไมฮีอันนี้อาโมลีจูอันนินจูงาจวนอาชวายลูดเวตานีโมลีจวนมิเลียนปานุปุยเนนาจวนรัมหน่วยาเทราเตลาวตูระลาวกะละอันนี้ทูเตอาหันชิลเวอามิเลียนปานุปุยจวนโอเลเทราจูอิดูโตกะตัมอิลาวโดนเนียมาเซเทราเตอิโลโจเวเลเฮลายมุนฮีชวาสันเลงาลฟะตังเจตีอินโมลีจูอาชิลาโมลีจวนโอเลกะลมลุตุเกอาลาวตีอามิเลียนเตนูปาจวนโมลีอังจวลเวลฟานูฮีอันลาวเนเวอาอันฟานูจวนโมลีจูอาลาวคงไอมาอันุเนนาจวนกันูอาจิละจามเมลฮิโมเลตูเตกันตีร์มาสะพดโดนละเวมนีอาลาวตีอามิเลียนปานุปุยจวนมาเซ
ipa lo ho ta si engtin nge kan ti ta kang ipa in mihring te a ho em mai si a he mei cheno pang te chunga po hian thil thalo tak ati du mayang ti ka hlavani ati a fanu chuan ma se kanu ajila cham mel em hi keima kum ang rual ve chia ani le ngal I khongai ve lovem ni ati milian pa nu pui chuan ole chutia iti la chi chuan tia soin moli tan chuan e tur te achiam sakta moli chu e tur chu pe in anhena chuan heng e tur te hi idu to kin e ta che ma se I e deuh thuai don nia o kapasal alo let manani chuan mishing te ahwat em awangin nang po hi achua bik che in ka ring lavani ti in ashila moli chuan e tur te chu a e chanta ma che re lo te chuan milian pa chu ina chuan alo ho ve ta a pasal in chunga alo lu vele chuan milian pa nu pui chuan moli chu alo din hlia ngal vata ma che milian pa chuan moli chu mulo ma sela mishing rim chu aron shengal tatlat maya anu pui hne na chuan kanin chunga hian mishing an omem ni ajim ka shiania ati anu pui chuan kan fanu ang rual mei cheno pang mai ani hi chuwang chuan engtin ma tilovin kaltir sha mangche alo ti an fanu po chuan ni e kapa khongai takin tinalo sha mangche alo ti ve boka milian pa chu a hanin ngai tua wanga anu pui le a fanu ti lung ni lo chu a hlawa wangin ruwa manna engemo hi achiam ta ole in soyang chuan ni ro se ati moli ne na chuan thlamuang takin I omdon nia tu na chuan khuwa atlai to bok nen tu nang huna ram hnuaya mani chawakal chu a hlo om si chu wangin zanin chu kanina hian riak velo lo mai ta che nak tu zinga khuwa te awal huna inin lampan chuan I ho mai don nia ti in asoi ve ta chu tianga asoi zo hnuwa chuan moli chu pangpar thi hi a han pe he hi itana kathil pe kani ka fanu hi chuan rang ka chaka siam aneya ma se tu na chuan rang ka chak dang pe tur che kanei ri lawa wangin he hi lo or mai ta che idu zong ani ka be se ye ati milian pa in chu tianga a han soita ka chuan anu pui le fanu chu an lo lom em ma se moli chu me cheno pang fin tak mai hi ani rewa chutia thok le khata milian pa achunga thangal em mai chu angai alo thave hau lo maya chu wang chuan zana lo ni milian pa fanu ne na an han mut dun vele chuan moli chu amut na tang chuan thole in amut na chuan khason te a han no puara milian pa fanu rang ka chak thi chu zoite hli sakin ama mutna zok chuan ada ama pangpar thi zok chu milian pa fanu ngonga chuan ada ve ta thungani reilo te chuan milian pa chu an mutna chuan arun kalta hun engemaw chen a han en wang nuwa po chuan tunge moli ini tunge ama fanu zok chu a shisang thei ta reng lova ma che pangpar thi a han mu chuan moli zok ni nge tura nga yin ama fanu zok chu azuk soi ta wak maya a fanu chu aron harta apa hne na chuan kapa helai hmuna hian engi ron ti don tiin angai na shelo tak mai hian alo zota milian pa chuan nangma mo he mei cheno pang nen hian in chur lai in lo in thleng ti na ni mo ti in alo zot let ve thunga a fanu chuan lung oi lo mel tak mai hian kapa min lo bum reng ti na ni mo he mei cheno pang hi ti na ti itum lo tak anga kalo ngai sin ati milian pa chuan nilo ve boi
chu tiang chu ni hlei nem ti in alo phat chu la ma se afanu chu ala lung oi the chuang lawa apa ina alo bum reng awang chuan ajil ru ana ema lung chetakin achap tamaya afanulung oi lo thlema miliam pa abuai em lai chuan chu hun rem chang chu moli chuan lo chu ve vatin miliam pa te in chunga chang chuan pan mo takin atlan chuak ta dora miliam pa chuan aron zuyang ti a hlau em awangin ram hnuai a thlen hnua po chuan a thei to pachakin atlan zela ram hnuaya chuan zan khua in atlan tlai var der maya zin khua alo var hnua chuan lei cheto omna hi avathleng ta a moli chuan ran le lama kai dan tur chu a han ngai tua wanga van nei thlak tak mai in abula thingkunga chuan shui sei em mai hi a hmufu ta a ama chu mei cheno pang in thazo le zam thatak mai aniangin ran le lama chuan chu shui mang chuan kai the mai a in be se ani ti chuan chu shui chu la in a kut chuan nge takin a han chela shuya chuan wain ran le lama chuan a in then kai thei ta ni chutia ran le lama a kai fel nuwa chuan moli chuan lalram pakhat hi avathleng ta hlul maya chu lalrama mi te ti a sia ru ka chang chuan miliam pa chuan chu lalram mi puite chu alo ti buai em thin ani ti a seta a chu wang chuan miliam pa chuan an mani a ti buai thei to lo na turin leido po chu an lo ti cheta hi alo ni a miliam pa chu a ri em awangin shui mang ringo chuan an lalrama chuan arun in wai thleng thei don lo ani ti an vai chuan an hre chiang hle ani chu thiang thu te a sia hnuwa chuan moli chu lalrama lalber chu muturin akal ta a veng tu ti nena chuan an lal mutura lo kal ani thu te a han shil hnuwa chuan veng tu te chuan an lal nena moli chu an hruai ta a moli chuan lal nena chuan miliam pa buma a ina changa arun tlan chhuaruk thu te a han soya lal chuan mak alo ti ema miliam pa chu bumin a ina changin ilo tlan chuak theiamu engtin nge chu tiang chuan ni ti thei zuk ti in alo zota moli chuan o ni e lal za miliam pa chu kabum nge ani ma che tuna chuan kanin lama arang thei ang bera ka let angai ani ti in a han soya lal chuan animu ma che engtin nge inin chui thlen thei ta kang kan lal ramachang hian ilet le ni chuan miliam pa chuan alo man le mai don che chin min ti buai thei to lo tura miliam pa kan siam thei dan tur kong chun chu achakna hnar ber angun nam kan lak sak chawin ani a chu tiang chu kan ti thei ani si lo chuan inu le pa hnen chu him takin i thleng thein ka ring lawani alo ti a moli chuan lal hena chuan chu thil chu min ti tir chen turin ka ngen che ni ka ti thei nge yin ka ring ati a lal chuan i ti thei tak takang mu thil ol sam ani don mi alawania o nangma tan ngei po hian a hlaum thei do na chin alo ti vele a moli chuan kanu le pa hnen ka thlen theina tur ani don pho chuan eng thil po ti ka in huam ve kani areng thuwa tuna chuan miliam pa chu ka hre chiang to lutuka angun nam po chu kalak sakle thei mai in ka ring ti in mani in rin tok mel tak mai hian lal hena chuan alo soi vele ta a lal chuan ole miliam pa hnen changa angun nam chu irun la thei tak ani chuan nang le inu le pa te chuan eng tika ma re thei na le ril cham na in shile tu ngai lawang ti katiama che alo ti a moli chuan ole kalom lutuke lal za ma che ka kalma in
miliam pa ngun nam ang chia chu alem min siam sak turin ka ngen che ni chu ka kenangai ti in asoi vele ta a ti chuan moli in angenang chuan lal chuan miliam pa ngun nam ang chia chu asiam tir ta a chumi chu keng chungin moli le lal mitir sipai pahni te chu miliam pa chen in lampan chuan an kal ta ni miliam pa chen na in bul a thlen chuan moli chuan khothim hun a ngak ta a miliam pa te an mu hil ta ni a hriat vele chuan anina chuan thom dim em mai hian alu ruta chama miliam pa te mutna pindana chuan lutin miliam pa ngun nam chu angun nam ke nen chuan a thlak thleng ta a ti chuan miliam pa ngun nam chu pon lama ama lo chang tu te sipai te ne na chuan azuk thlak thlata ni ma se van doi thlak tak mai in ngun nam tlari chuan miliam pa mutui lai chu ati har tatlat maya amutna tang chuan lo tho chuakin moli chu aman ta a thinjim em mai hian amel khui maya nang te reu hi engtin nge ka ina hian lo lutin kata na thilpoi mo ber mai hi kalaka changa lak sonte ilo tum ngam jok ati khur maya moli chuan tuna hian ita na thilpoi mo ber mai chu kalak sak reng to chelum chu ishemya alawani mo alo ti a miliam pa chuan thinjim em mai hian nang te reu hi kashem ngei don che ni atile ta khur maya moli chuan engtin nang hian min shem dan turpu ishelawani ti hi chiang takin kashiani alo ti a miliam pa chuan tak mo miliam pa chuan tak mo ani le nang te reu hian ifing viau anga in ngai ne chuan ke hi nangma din hunanga hian loading zok ta ang ni ila engtin nge min shemang ti in moli chu azota a moli chuan ama saberin chauka a kashwayang chenga chuta chuan iblian em chunga uite le zote te shiaw le la te sakor bak che te nen ka khung kho mang chewanga ti chuan ip chu shuya ka ton be vek nuwa ram nuaya tiang la turin ka kalanga ram nuaya changa kalau le nuwa chuan ip chu tianga chuan ka ton betanga ram nuaya dim lo takin ka nu wak velang chenga nang chu shiom ti in irum to mai don ani chu tiang aya in shemna na jok chu a thei to lawang ti in miliam pa ne na chuan asoi ta a miliam pa chuan nui huwa chung hian ole awan thadon te reng em chu tiang chia chuan ichunga hian kati don ani ati a ti chuan moli chu chauka chuan ashwai ta a ip chunga chuan zo te uite te khola le shiau te sakor bak che te nen chuan akhung khom ta a chutia akhung khom nuwa chuan ip chu aton phui ta a ram nuaya tiang la tur chuan akal ta ni miliam pa akal sun vele chuan moli le uite te zo te chu ring takin an out chiama nasa takin an tal vak mai boka an tal nasa te mawang chuan ip chu a in then ta a ip then chuan chuara thleng te le plate vel te chu atitata rum maya chu thom chuan miliam pa nu pui mutui lai chu ati harve ta a engthil nge ani ria tumin chauka lampan chuan arun kal ta a chauka a hanlu chuan ip lo in then vak mai chunga changa thom beng cheng tak mai lo chuak chu hria in tu nge ni ti in ring takin a han awa ip chunga chang chuan moli chuan helai hmuna hian ipasalin min da lu tani a chunga hian ilo lu ve chawin keini ho hian eng magic thil nge kan ti thei i mu thei do na ma se ipasal chuan chu thil chu muturin adu si lo che ni ti in a soita a
mi liam pa nu pui chuan chu eng thil nge ni khonga in magic chu min hmu tir ve ro ka mu ve cha ka ni ti in Molly chu angen tamul mul maya Molly chu ip chunga tang chuan alo nui lui vak vaka mi liam pa nu pui chuan a she chak zual tel tela khonga in chu thil chu min hmu tir ve sham ro magic thil chu hmu ve ka du ni ti in angen non le ta a Molly chuan chu thil chu hmu tur chuan a chunga hian ilo lu ve angai ni ati a mi liam pa nu pui chuan ole a chunga chuan kalo lut ve nge ati a ti chuan Molly chuan sakor bak che chu ala a ip chu azai cheta a mi liam pa nu pui chu ip chunga chuan alo lut ve ta a chu vele chuan Molly chu ip chunga tang chuan azuang chuak tawata Xiao le kho la mang chuan ip chu a thui phui le tanga la ni ti chuan mi liam pa nu pui chu ip chunga chuan atang ve ta thunga Molly chuan mi liam pa nu pui hna chuan kapi nang hi chu ka chunga ingil nei em ti ka sia a I chunga hian eng thil thalo ma ti ka du lawani ma che I pasal ero hi chu nangma ni ang ani ve chi lawa mishing te hi min ho a eng thil chia nge ka chunga hian ti atum nangman imit nge yin I mudon ani ti in asoya chu tianga asoi zo nuwa chuan mi liam pa te in atang chuan akal chuak ta ni chumi hnu rei lo te a chuan mi liam pa chu tiang kengin ina chuan alo hong ta a ip chunga chuan an pui zo ka omani ti chu a shemia alawa atiang hon chu ipa chuan a han chon beta ole nang me cheno pang tereu te eng thil chia nge I chunga hian ka ti don lo enang che ke hian mishing te hi ka ho em chewa kanu pui alo har ma nge yin helai hmuna chang hian ka nuk chuak ang chenga jam hnuai hlataka hruai che in chulai hmuna chuan na shiom tak ka twar tir don che ni ke min ti buai ngama wang hian tuna chuan in chir to ngotang chu ti in anui vel huwa maya mi liam pa nu pui chuan sakor bak che chu la in chu ip chu azai chet ve ta a pasalin nu atumna tiang chu alo pot bet tatlata mi liam pa chuan thil dik lo a omani ti sia in a han hoi le ta anu pui chuan thinjim mel em mai hian alo en khui maya mi liam pa hne na chuan nang hian min bumani mishing te I hwa to lo tur thu min tiam ani lom ni eng wangin nge hetiang thil hi an chunga thi ila tum chal mai ni I thil ti hian min tilom lo tak zetani ati a mi liam pa chuan ma che kha me cheno pang te khan kangun na min ruk bo sak atumalom alo ti a anu pui chuan chu tiang ani chuan mishing te itin le thei to ngai don lo ti na ni chu nang hian I phu tok chia ni keima nge yin ingun nam chu ka pai bo sak jok don che ni ati a mi liam pa chuan ka fiam mai che lom du tak ka ti tak hle nem ti in anu pui chu a au zui loma ma che anu pui chuan a thu choi chu angai thadu lawa an pin dana chuan lutin ngun nam chu ala a tuk vera tang chuan a pai chuak ta ni ma che ani na taka chuan Molly chuan ngun nam dik tak jok chu lo la tu in lal ne na alo kalpui dai to ni ti chu an nu pa chuan an shemia lawani Molly in mi liam pa hne na tanga angun nam alak sak the wang chuan lal chu Molly chunga chuan alum em alo indiam tu ange yin Molly nu le pa te chu an lal rama chuan a hruai tir ta a Molly te chung kwa in an zun ve na turin huan zau em mai hi apita a chu an huan zau le tha em maya chuan Molly te chung kwa chuan thlai chitin reng an tu a an tam chung zongin ril chamin anom le tu ngai lawani
Moli in anu le pa a hmangai na wangte a beidon du mia lawa wangte mifing tak mai ani na te wang chuan a topa chuan an chungkua chuan lim tak le nuam sa zokin an lo ve thei ta ni ole ke ni po in kan nu le pa te hi kan phak to kin kan hmangai ve tur ani a kan phak to ka an ma ni tan pui ve thine la kan nu le pa te kan hmangaya an thu min shil te kan zoma ni pho chuan pathian hne na tangin mal som na tin reng kan dong zel do na ni